Zori bungana ziak tu timoi furzual puya zawa fawang ni eng moi tak mai lo chuak pheu tamai le lunglen lanami tan chuan khom dan ringot po chukur pui vong thama vani si em heti hun lai hian tuna kan manang chi phone vei wak chu soilo an khuwa anga te hi chuan le khathon bak hi thu in hriat tir na tur hi aom lo ani bermai lian zuala poin zori chanchin chu a chui chiang ve zela zovanen anin zui thin dan thleng chuan alo ral hriat ve thei tamai ani hetiang kholian vaklova chuan amo vaklove fawang chho ron her chuaka chuan tum khat chu zori te thian thum chuan lo lama chop me le thlai ther lo faran lak tum chuan an chuak ve ta dala zori te lo le ma himi te lo hi chu a in hlat vak lo boka amai ro chu an thian nu hlui te lo chu a rang deuh nol mai thunga hlui te lo hi chualama om an lo mong lui pui po luang ri hum tham khopalian ani a chumi vat chuak lo deuh hlek si chuan lui pui kam ngo thalai chu an neya thlai le bu po a tha in an nga hle nge ani mani lo theu pana holama in nga khom le ai chuan lui te lo wa chuan kalma saberin atul le lo danga kal le zokila antia tontir maya penga chuan an chukhlata dia chemical konga hian pural to na telo omin bu po atul zum le avui ke to ain pol chuat nge a pural to na lo nuai hi mim thei tam lu tuka wanga mak ni in patling pilna tur khop hiala sang hian ading me thur hlom mai ani hemisir deuh ding lama hian puhuma telo om ve thungin an thamaria bu faile mamo anda hi abovek zelmaya angai na helavari tak anom nu chuan an fe thlen hlima thil trial riai ruai an thlama tanga in kho chuak zuai hi an muta zau maya enge ani chero chu an la refia thei chuang lo ani hlui te lo lampan chuan an chuk zela fangma tai le tai lo chome tur chi sang chu alo tam em mai renga an mamo le du zong theuan la khom nu chuan thlama an bun khom rui maya an hlim ngei mai a then phei chu an du aya tam ma an lo la khom le ngala arit sampian boxi nen chuan an phun nang hloma chhun cho fak tum chuan an in tin tu ta hloma ani atua ma chuan tuian lo keng hlom hau lo mai chu ni in ma hemi chuan an fang malo sa chu tu thlo chuan a chek phel phoka a chung chu zanina kuta sil fai tamaya midang po chuan atiang chuan an ti ve ta zela choi kham chuan an tui bokaron hal le ta lo mong lui pui luang ri hum maya tui zuk in la an pe chi a boxi lo nen fangma tam tholom ti in an phel le ta nge a tuyom talo chu zori chuan a mai phi nan fangma tui chu amang tamaya a thian te pani po chuan run mang ve ngalin nuaman tingang maya atir chuan engtin ma an om lem lova ho tura an in siam mek lai chuan zori chuan oi hlute ka maya chat tuar mai aron tita midang po chuan an mai vun chuan ti chea alo chat thei vek mai chu ni in fangma tui nang ban deuh hi an lo reng lo maya mai phi fai na tur tui dang om ta hek lo le mai mar war chuan an in phur chuak ta thliaya kong chho zual pui an chua chuan an thlan na sangei mai thlan tui le fangma tui khoro to nal le nen an mita luang lut nual boka an in nuai chho chot mai ani chutia tong bor chunga an chho chuan zori chu masaberin hlutei chuan nung adol thunga alaya ma himi akal thunga ni chu pural to na lo an chuak chho don ta alo thanglama mim thei nim hi mak le kong in then na chi ani boka chun ni satwang lai tak chuan an po chho ta hlol mai le tong bor chunga kalan nia a masabera kal zori chuan thom hriat nain bengcheng su thlia thonia anunga kal pani te chu zadeu hian an nui ora tong to su patona bukara zigzakin thliat ho ka ti chu aron tile a an pathum chuan ngoi diakin an chi patanga nam phet thlamewa an han thlir chuan bu mun lai ta vela tang chuan bu chu a chekoi nguat tamaya ma se din na chang shelovin malam chu an panzel thova akal masaber zori chu rak thotin sakhi anu loka chuan khi puisa nga atile ta fe kong zim te pakhat chawa kal theina ani awang chuan
an nunga mi te la chuan eng ma an mu ve thei si lova oi chimbal zam moi dan em chu ti pa chuan zori chu nung zong in atlu tamaya a thian te pani chu adel pa an phur la chu aluma an thil phur zong deuh tho chu kong thlang lam oya chuan alum zo ta vek mai ani zori chu a thian te chuan an hnuk thla hon maya anila a har lok thei si lo an chuma an benga an aw vak boka chutia an buailai chuan an ma loka chuan kong thlang lam panin thildum seizet mai hi aliam thla chok ngol nguat lai chu an muk man chi ani har safe in zori chu an kai har thei ta rama an phur bua rut le tur la in an ngam to si lova thildum tleng thlak na lama hlir an thlai phur chu alum thlavek boxi zoite te akalin peng pui kon pui an ti mai chu an chuak chho ve ta hlol maya midang lo chol ve tlem om hnen a chuan an thil ton chu an han ril ta a atong tu ai ma chuan an lo hlau zok ta le nga la lo danga kal le tur po in chakna le chakna reng an nei talova lo lama kal ve dang chuan tlem a then ve diatin em ruak top lo deuh chuan in an thleng ve ta hramani zori mel chu adang bai maya tlema thilo chau tak mewani anu chuan a fanu thil ton a han rezet zong a hlau thong thale na samaya lute ne na in lom po phal lo pha ta hil renga puitling hovin zori te thil ton an hriat meu chuan puhuma te thlama om thin chu saphai no chom lai ni nge in an hreta hloma wafin fiangam le ria chil ngam la anom der silo anulama chuan mi patel lo chuan rei tak chung chu an fe ngam tame ulova mi pa ho po in an hriam nei ang chu kengin an fe kongkal po an in ring ru deuh reng mai thin ani ma se eng em thleng to lovin chu mi tumbak chu an hmunon tabik lo nge a fawang azova bula ka hun tranta na thok rual to phot chu bulu chu tur chuan an liam ta sang maya zori te chung po apa ho chuan ram riak tur chuan an in phur liam ve ta thlia an kal don chuan remale ngur hna chuan zori pa chuan rema ngura he kan zuk riak lut ve photanga keila heti mai hi kan isi a rem chang masabera ma milom pa hian min ron puidon nia ma mi ringot zongin a in seng ko harlu tuk done ti in acha thlap nge a chumi kar chuan ngura le rematelo chu a zo dewa wangin seng ala hun lo hlau mai nen shillok po omlem lo chuan zori te chuan seng pui ta hlau boka an bu kung tha in zaw ve viu ma sela a zai ringot chu kar top rin ni thleng rata an zai ta ka chuan an zo fel ve thei ta ramani kar top chol ni mang tura in lampana an ho chu an hlim ham hle maya naupang nei ho phei chu sikul chol ani to awangin naupang hruaya rialu vek an tum nge a lian zuala po sikul an chol to awangin aizola chukle atum to a akal don chuan zori chu rimin a thian pa zo minga zon chua atum tu te ril nual boka zo minga hi la naupang deuh ma se aizol office pakhata UDC na thokin om veran maya ana hian tuina in pezo boka fakpo a hlophian rengani heti hun lai hian aizol kal hian om zen lo awangin zori le ngura remate po chuan an thian pa zo wachu le khathon an tum ve boka lian zuala chu kentir an tum ta ani lian zuala la alo in huam na sabok nen ngai that lo na pakhat ma nei mi alovin an pathum chuan an thon rual ta thapa an mani hower o chuan lung oi le thanem ngai em in bu an seng zui ta diala bu vama sa ho bu pol chu thir khomin thlambul maya chuan pol buksa in classic cover remang hau lo hian hunan manga remale ngura te lo hi in naite ani baka lam hnai lama an om hrim boka zori te bu zaisan pho chung chuan remale ngura te bu po zaizo man ngei tumin an tangna sa ve hle ani ngura bialnu ngur chingi a man lo wangin rema bialnu le zori chuan bu zai chuan tel sak ve a rema hi heti em in bu zai lo chak tian hreve chiamole zori itang lu tukania nge bu ka zai china me che pakhat min tel ne tu om chunilani o reman nui var pa ati chuan rema kaban rek ru ana vekto in bura tha boxi alo ti sapa aru ka tran na satzia ero soidu big thak lo akha tokin bu kungkara chuan fang matai vai fang makor cha tul mai hi anzai chuak le no thina
chu fawa chuan phelin an vela an han ke saki van mai thin te chuan dam hlut zia atilang chiang le thin ani fang mamu chula in rema chuan a kut zung pui le zung chal chuan a met bet ang ter tora fang mamu o zorin moi bialpa om na lam ko ro an tia ama vek chuan lian zuala in lama kok alati zui zat boka zori thin rim lutuk chuan rema chu chum ok chung chuan biek sai lo ti pa chuan amit tuetling pam thei hiala lian zuala lo ngei ril ruk to sanak lain aten hian aten ani beramai chuta chafak chol nei tur chuan thlam laman pan ta thama chuan fak lai chuan zori chu in sum thei lovin lian zualan ati dan zong le angai zon thu te adu ve thei ngang lo thu te chu a soi fai ta leng maya rema bial nu hlimpui chuan makati ngei mai ani ngai chuan lian zuala chu sarkar na thok ril ru le mel tha em mai chuta ma aizol khopui nga ta cheng ala ni suya engtin nge zori chuan adu lo thei makati ngang mai thunga in sum thei me ulo le rema mel ral pa chuan zori hi chu ilak big mang take engtin nge lian zuala te ang mi tha i nar thei chu le ke chu min bem ve na se zong katlu ol te ang chu aron ti zawa rema chuan room fe mel pa hian a ngok deuh sok maya lo muru reng tu ngura chu kiai deuh suka tlai lang fe ho hun chuan hlimpui chu ama chuan a ho tangau ngawa ngura rema le zori chuan an ria chil ve thunga lang ho nu chuan zori chu a bun ve phal to lovin eirel turin thlama an tir ngal ta dai nge a mai an chang chor le berul ra nu khoite ching it chor no le behloi ra leng ma ser le pardi mar cha hring le cha apurun thip bul te chu lakhomin baile ro thak tui hnai deuh mai na siama a u te pahnih ron lua an in tur thing puisen hang alo siam diam boka zori hi chu fel ve te zing cho me tur fawang pal cho thar chu zan lama siama tan ala sa diam boka zing kara cho chau chuma bun ve man nge atum ru hle bokani remale angura hian zori hi an farnu pian pui ang chia hian an ena an ngai sakin an dim doi thiam em maya atu ate mai po hian ngai zong te tluk don hian an in thik kwal lek reng mai ani zo mingalo ho hun tur te soin an ti mala an ngak lel tlang ani an mahuna thil lo thleng tur la eng ma an hrelok der mai si lova lim takin zanrian kila mi papani an ti lai chuan zori chuan zing lam me tur bal alo vel mala asiam zo chuan ngura chuan mami iman to chuan pol bu kai kal tong umiang dule mu chung point kan ti anga kan chaw tlang boxi a amut lam tal ma ila ati awang chuan thlam chuan khar tha soka kongka chu thingfa kin an do ba ma pol bu ka chuan an lu santa a u te pani ne na an mun na tur a pha zo chuan zun ram thiar turin pona chuak le a bu seng zan thleng pophiai mai chu athlir wang maya alung leng lutuk chu in sum theilo hian azai tawang wang maya ilo ho hun ngakin tlai ni tin hian ching mit kalen wang khozawa nang ang lunglai hnem zo omlo ilo khum nge ye zaleng zongte ti in ril ru le ti tak zetin han sa chuak ta phong maya buk chunga mu te po chuan thiam an tingai mai rema chuan kan zori ni zat hi chuan thiam lo tak po lo nei lo ni hi mo ati chuak sup nge a alo lu ero chuan aleng ang chu ni mo akel rola iwa be el mai ni ati thunga zai thiam min ti zori ril ru chak sia chu le lam hoin an nui pui tu ringota pon thua rang theu sinin zori chu alaya ad mutir ka maya athlamun thlak du ngutang chu kar to po holovin cholni chu rama an mangtlanga akar le chan ve vela chuan ngur telo nen zo ko vek thean in be seiwang ani chutia bu zai zo ngak lel taka an thian pa zawa chan na an nga lai chuan rin lo takin an khovi si ho aizol jin hong chuan lekha chuan run hon sak tamiala zorin moi thin lung chu ke chevek ni mai hian alang amangai em zo minga chuan namen lovadi riam chung chuan aron then zui bok hi alo ni renga amak ti bak chu soi ngai na a rehau lo mai ale khathon thla ka la khan engma thil poi tur a soi re bok si lofa a trap tlok ringot mai ani anu mang ang chu atlan chuak topa a u te pani remale ngura chu avapun tangota
an ni po chu man mo bakle in zori te in lampan chuan an ron kang hal dora zori bungruk na ziak tu ti moi remale ngura chuan an farnu chu ti takatina tu chu hriat chua an tum na satakop mai chui chua har sa deuh don ma se beidon an tum hau lo mai lian zuala la kha alo la ho chho le ta boxi lova zova chu remale ngura chuan le kha an thon ve a aizol kal rem chang an om lo wangin da ka an thon ta top kha ni renga rei po rei wang khop mai zori la chu ril runat luat wangin a lo chau ni mai sia thei patop chuan an hnem ve thin takna in mangai te thu soile thil ti hi chu ana bik thin mani zori ngai dan taka chuan zova chuan ama nge chu zot ma sa ve in thil om dan po soi fia ve tura angaya zova nge in kanin kara tu po lo tla zepin tual thu chiat pal po lo thleng se kaka nge ya tangai don lo chu lo oi mai ngai suang che ati ve thlap kha ni renga ma se hei ama zova nge chuan a chana hriat hau lovin heti hian ron ti tamai chu ni sia zova a mangai na le a huat na chu a in buan le top ani ber mai du anga thil in zot fi azung tur la chuan kara hla ve boxi nen om huna lo na chor bak chu ti theia wang nge mai atir chuan zova po ina le khat hon don chu oi lo don zeta ma se akut ziak a chuan zori ziak nge ni ina lang tlat boxi horop then khat dang zeu chu om bok ma se man mo thila ati dang thei ve tho boxi nen le kha chu chiar non le a ril runat luat wangin ado kan chu bura akut nat le nat lo lam reng por he chang lo mei chia anga han tra tlok mai te du ruma ma se atap suak thei mai boxi lo ani cho a e thei lova amu thei hek lo athin lungna chu na vil ngut mai ani bere mani om na mun ve a chuan an na dun ngot maya tunlai ang ni se khola han in zofia wachak om tak ziak tu fam ngai le lung len chu khuwa reina hnem an lo ti ma thlon lovin hun lo kal zel chuan thil om zia ala ron thil fia veng chu lian zuala aizol chuk khan thingtlanga om chu hre om mai ti in transfer lo dila ma se a thona ala reilo awangin an lo nol sak ta lau mai si a thona nga ya akal le tur chu hre nge mai zori mel mu a hu phur tak zeta ma se ala mu le nge chu ngai mel zova po chu a mei che mangai ber chu tia tang dang bel tura ada chuan in sum zo har ti nge mai chu ta ma an lo lak lo le ngal ve nen le lama chuan alak lo na pa chu anei mai lo chuan mual pho na za khuwa mai ani don ti po a riat thiam pui ve tho si ani ma se a mangai chuan chu ti mai a soilok hau si lova mi padang trang alo bel mai chu tur har ati lai tak po ni renga der thong I ming chu mei chia alo ni ati rumol mol mai ani ama le ama chuin kek kuna do ka na chum bura dan rual lovina bianga chuan mangai na mit tui chu aron lum thlata zai maya kum top chol a nai to awangin chol han dil la chu rem treu si lova a om huna tur ve top mai ani a changin a ring hlela a chang le ale khathon don chu ring le lowa zorin chu tianga ti du chu ring hlei thei lo ani ber mai nula pumpa zori chu atlada maya ama sathachi ni lo pheisela chuan alang tham hle mai ome amit ko bulvela chuan aduk sen rai maya ameng sen ram mai boknen a chan thelo ho chuan an in rin siak nak maya ama lo erve tu tela chuan an rin thu le ngai dan chu huai takin an lo soi dar ve chen boxi nen atan khuwa var lo tak zetani awang le noi berthin rema chuan angai thu tak ngang mai thunga azilin afuya angai dan po soi huai hle mai nge ani zorin zawale kha azia tlang pui chu zotin thinrim na tura om lo zia la a riat pui kar mai si a ngura ne nan thian dun poinan soi du na ngai dan nge tak pakhatan char chuak dun tak nge ani rema chuan mami lungai su o upa poin pasal pakhat le thing phur khat mu zo lo thu om love an lo ti thin kha hetia lunga ya in dom kun mai zongin email ma hi alom lutuk da nge o ka mail ma ka chunga lom su tluma ila ka thole don ti tlatla in pen parin han in tuai num te
nula thalai chawin an zam mai ngai love ti in thu tak fe mai hian a ril mal mala melma kan em ni urem thil hriat thari nei ti na em ni chiang kuang tak chuan engma kan la hrelowa ma se lian zuala kha kan han ring hlel deuh mole chuti ani lo chuan i le kha khan poya tok box si lova heti taka thian zawa thin rim chan tur hi thil danga wang em bokatin ni oi ka ngai ruat thiam mi lo thilani ngei viau mai la chu tiang thil em ti du tur chuan ka lo ring hau lo sin le mangai te kan chan theina tur chuan in do na le mangai na thiang lo om lo ve an ti si ngura chuan lo ti bawa oi ungur ka har zok mai lian zuala khan min be se na save em maya ti du lo nei hau lo takang a uzawa le kha zuk thlak dang lamani don shrim eng tin nge kan ti ta kang le zori chuan ati chuk maya lekha kan thon ve to a chuta ngai dana zirte chu ni ve tong chu ke ni soi meu a oi du lo ni chuan thu hrana ngai ta mai la rema chuan ati ve le a chumi kar top lama chuan an khuwa om ve midang chung te lo ho chuan lekha thon an ron hona ngura te na chuan an ron pe a zori ta tur po om ve nge ani phur takina han honga pa ngai taka zia alo ni ve maya chuti rual chuan zori lekha chu enan chang ngei mai ma se anei tu phalna lova hon ruk chu achi viau boxi lova an mani ngei chuan va pek pa in an hriat lai ngei a chiar ti ran tum ta zo ka ni zan ri ai kham chuan ngura te na tang chuan zori te ina an suk thlata a kongka po ki klem lo chuan an dan pa ngai te chuan an zai lut le ruta zori mu thei tur si chuan rema chuan le kha thon chu keng lang zawa chu rang takalu lovatin zori chuan abrak ara rang takin athun pil tawata chiar chak luat wanga hai hot pharum rum khopa anga reng lai chuan ain leng te po chuan ho ve ta rama ngura le rema ho chuan pindan laltrin eng nuaya an keng luta an pathum chuan an chiar ho ta ani an rin lo ang tak main zawa chuan a le kha thon don chu zori ziak nge yani ring tatlat mai ni chu remale ngura zuk soi ve na po chuan a ril ru aso son tir thei tamang hau lo maya zori ril hai le mang ang mel chu ti ngai nan thelo dun tak zetani amai ro chu an ni thian dun chuan la be dong chuang reng lova ar tal dan chi khat chau om hleine ti in an in se ru ta sau mai ni chu ti ang ni tak si a chuan zori ril ru po adang lam ve ta dor mai le mei chia zezoi te le zaidam tak mai nia an hriat thin kha mei chelung lian le lul em mai lo ni tareng mai zova hian ati fu wakang emo chu zori chuan alung len thu emo aril ru ha thu emo reng tu hne na ma soi ngai lova a theile phak to ka piang mai chu eng ma tho hre nei lo hian avai ma mia maya lung len le kho har na hun po om lo khopin na le in lam sekre ka khoi thina kha chen rin om dun taka anom la ya chuti taka zo minga na ring lo ta chuna ati tak zetani boile tul taka thil che sang ti mol chung chuan o ka melma ka chunga lom su tluma ila ka thole don uzo nakinai than hara thudik i hriat hun chuan zori khan min lo mangai tak zetani ilaron ti anga ma se ke chuti huna chuan kalokal lalutuk man to siang mole ka kam chuak pakhat te po refia lovin thiam lo min chan tir mo reide uma se thudik hi ka jong chuak khopang dikna hi anget ngai lo sin nula thiang hlim kani hi kani reng fo bokang ati chuak sapa hun aliam ve zela lian zuala transfer deal po lo tling si hek lo le nat na le eng emo chuan lam siama lo cholok lovin aikal alata top maya ma se kumtluan aikal lak thu om heksu eng ti khuna emo chuan alo kal le nge chu angai don thowa chu hun chungu rate thian dun chuan an chang taran mayani Christmas le kum thar chol mang tur po in zova chu lo ho talova chung te hlei chuan an ril runat abel cha ta si ani kum thar nu sikul lu le nu chuan lian zuala lo chho chu an ngak taran maya ma se an be seilo takin mithar mel an muta lau zoka lian zuala in lu a alu awangin a ai o tu turani an ring thiam ve maya alo ni ngei chapa du thu sam ang diak chuan thil lakal thei bik ta reng lo mai ani van nei thlak nge van tuai thlak kan ti jok don ni zo mingala lo ho du boxi lo remate pani po chuan zova chuan dem talek lek hial maya
zori ero chu a in seru na saboka a mel mu po ha dam thlak ta viau mai a chan sin shelo tan phei chuan lungai na sa tak tlak buak me ka ni ang ti a hriat thei reng lova nula fing fel ti taka a hlim mel sa reng maya a u te pahni la in an vil ne ve na ro an bial nu te hlam sia deuh thakin zori bula chuan an ta phruah reng maya ni chuti kara an bial nu te la in an lo thik ve ti rol nen eng po ni se an ni pahni chanchin hi chui fel vat angai ve rimani thal ol len aron ni chho chuan rem chang deuh mai hian aizol kal na tur hun aron in hong ta chu hun tha chu remale ngura chuan bo pelan tum lo na samai le YMLam thil buai puya kal tur an nia an kalman tum sakin an len kual na vel ero chu mani in to del angai ve thung don ani an kal don chuan zori chu lo lungai lo phot turin an sa ba ka ale khathon masak ang deuh chi khaziak turin an tir boka chu an mani ngei chuan kengin an thian pa hnen a chuan pek an tum ta ani an kal hun alo thlen chuan an phur ngei mai an khokong chiat zual lai ani awangin champhai lam panin ke ngatin an kal phota chumi hnu chuan champhai atangin motorin an kal don ani tluang taka aizol thlengin an thian pa in a chuan ato to chuan an in nolut ve ta a chan mari wes veng mong lam thlan mual nei lam lek a hian in te fel ren ron hi alo lu ave khar maya thok khat hlim chuan hlim ve hle an han in tum resort zota a buai thlak lai berero chu thingtlang a in tuyalo harfe mai chu ani ta kan cham chu zong in bual lo ngai don ani mo zowa ni em bik love ma se patling in bual nan hian tel trin chan ve bak tui man oi ani lo ania ti pa chuan anui vura ngura chuan chu tiang te zong ke ni ang tribal ke pha hlai sil na tham po zuk tling hot lova remai ro chuan ke chu eile in tura om phot chuan kalom theizel thlatin in bual kan in ma nak lain aron tinui vur thunga in thil lok vak thei ni hek lo le ei chuan rel bel le a parol ina dal le an thur bak om hek su ma se lungoi taka ei borin an tlai puar ve hlom kher mai zova chuata chuan sapho thazet mai sial vuna tanga siam hi carpet ve ni om farhan hian alo in pha di maya chuta chuan thu in ti bul an tran ta chia thian pa julia ti le khathon che kan ron keng takasin mole rema nang va phorte tak ngura na ti chuan rema chuan er nanga zova po chu ngak lel melina om du mi lo boka zovan le khathon na han hong chu ameng pharde oka ma se eng ma soi zui lem lo ngoi reng le ri chuak lem lo chuan a chiar miala amit menga makti na ron lang chuak le hriat thiam lo na ron de zok chu an ni chuan an hu mai bik hau lo ma se zori aron chan na khare rukarin eng ma helo om chuan an om tlata athu athum wang na nge thian pa thume athum tha khop mai atop lam ti lo hi chu zawa chuan ati thave maya chu ta angura chuan zem na ke mo thian pa kan nung de wazori iron chan na le kha eng ti jiang e moni le amala chuan a thi pha lo chawani maya ti in urlam deuh ma chuan aron soi phong maya zowa chu tho chuak vutin akhum pin dana chuan aluta le khathon khalmun to ti hriat reng zor lam lek hi aron hum chuak ta a an thian ho chuan an en laya makan titlang ngei mai rema chu har chuak vatin khoimo thian pa tuna zori ron thon chenen khan kalo en ton te ang zorin hetiang thu hiaron soi ka reng lo mai ti le zawale khaken lai chu po thlak arwal ngal zata ngun taka an han bi dun ngial poin remale ngura chuan zori kut ziak ni thei hian an retatlat lo maya thinrim hachang thial rap pa hian rema chuan kan lien ziula ker korchu ala reve khopang mole ti pa chuan akuta hum khur ngat tamaya zowa ero chuan angai na riat lo mel zet hian a hoi ka hau mai thunga anni pahni la in soifia ngalam tum mai bik si lova chumi hun chungte mai po chu zovatan chuan a reidu ngot ta ve ang le thian pa zo nang po hi thu chiang hriat hot ma in peirang ma ni thinrim lai hian thu top siam zung lo tur ani ngai rema enge chu om zia ni le zori thin lung nat zia mu pui kar chung chuan rema chuan hele kha hi zori zia ni theilo kan ron soifia na lai ring du box si lova ati deuh ngata zo minga chuan chan po a chang to ri lo ngoi rengin ngura chu avamel ringota
zori bung sari na ziak tu ti moi an soi fam zun le ngai ai chuan ke kadam zun ngai anai ngai man om lo ngai lo thei bok si lo hetiang tur ti ria ila chuan o anai na va poi tak vong vong em khuan ruat lo di tu rem kan lo ni le ti in zori cho phun mola ti tur tru le ngai a mu masaka piang chu a khoi ngal zung zela nakina chuan aril ru ti pau khau luin min ring zo ngang lo tu ngai a kur reng hian om zia nei lo ve enga nge ka kur reng le mang le chan to khuan ruat an bo bil lowang misual na thole thil ti wang mai in heti takin kana to tur ni lo ve o uzo midang chuan an du in lo soin min chek sol ma se nang ber kata ni om chuan a to ka sin le ma se min tin tu chu nang ma nge hi ine boxi amo enga nge min zo fia ve lo le ka bo hlenang chu ka ti sa thei lo na in thu dik ria ai lo le tika chuan ke chu kir le turin ka lo thleng hlaman lutuk don sia ma se kha me chia khan min lo mangai thlo tani ilaron tinge ngei don sia ti in ama chau chuan atong zom mola aizol lam ve thung chu zo minga berin soi tur relowa ngoi tak renga chuan remale ngura chuan thudik ni nge ya an riat chuan soi mol renga zova ke ni mewin kan soi poi oi du lo ani chuan kan tan ti ngai na om to lo ani tuna le kha kan ron soi kha voi khat chi ka soi le anga chu tai la min lo ani fo chuan amo chu nang man phur tong che rema chuan ati ta hiala lian zuala le zori in ton dan te lian zualan zori abei seidan le a in bual zo anang ching lak lo a khoi dan te chu uluk takina hril tamol mola zova chuan ngoi rengin angai thla a ale khadona chiang boxi a thian teme vin mai chana an hril nen rin lo tur po thlir rang hlei thei lo ani ber mai chu wang chuan ngoi lama ram tang ta topa ril ru ha ti riat tak hian a hui le pop thina a thian te pani la chuan tong zai reng an chat to bik si lo eng po ni se hei zan rei mai dona mutlam tin tu to zokila a thamai lom ni ngur na ron ti bau chuan zova chu har zoka azia lo thine mi khual ka nei ti reng ka lo hre to lo ni ti in thu pha choi mola zova khuma an len lo wangin anei tu ber chop chuan sapho pha in chuata chuan an muta dala zing laman han tho chuan tuk thuan ei pa chuan an ti zom le ta hloma zova chuan ril ru siam harating ei mai zori nen hian hun ram chang po nei ve fo ma se khoi chiat hi a phal ngai hau lova chuti chunga mi padang nen laklo hial din hunan thleng theile hun rei po ni lova alo phat sana atak sa le thiang hlim na nge ya hlan thei chu makati tak zetani ngai damin in rem le po ni se adam chung in a ril ruwa sernu om to anga ananon fovina in ring si ani rema chuan zori thiang hlim dan chu soi mol ma se mi pasul nu le long su nu riat theilo zova chuan alo ti hluk mai si a kan ho thlenga iril rui siam fel theilo ani chuan engpo thleng sela keini le zori chu min ron dem suang che a thei chin a chelai siam thatu ni a tha zokin a hnule a in chirna om lo zok fo ngai ania zova ngura chuan ron ti boka thumum po nei hlei theilo chuan an tril triak tangota e khai thil ka chuak thut mai ka ti voin kan office dor tura khan lian zuala so mila thata ka nge aom na veng kha khat la biak in bulati takin ka hria e zon mu har lu tuk lawang chumo kan len na tur OMA office nen point nai thoni lom ni zova rema chuan ron ti chuak luaya anthil boy pui ber hi shemi alo angle lian zuala chu ani le khathiama office sa an mani hruai tur anga som chua mai chuan rothluta ani an vatlen chuan ani po lo om miala thingtlang mi mai an ni awang le office kal mang an hriat lo chu chuan lama mangin thiam tak chuan an som ta zai mai ani nang kan khomi ve thoi ni to a hetai om rem lai alo ni ve hlau nen min hruai thei chuan kan lom don machine mun puya om nge chu thil chin chang in hre thin boxi a ti in a han fak pa zawa ani reng la taka rema hi adu na zona chuan tong kam po thiamin mi han ve thlem vel po hi a hne nangiang renga a thil pek don le a pian pui liao ani pian pui ba kan tiang hian ni berang chu phur takin lian zuala point siam mala ngai sang om fe le fakchung zel chuan an lo ngak kara an khuwa akal le hun turte ai kal ngot ai chuan ama nge local le se an ti jok thu te an soi bora
khatla central UMA office lampan chuan an inzui chuak ta tham thama chutia ti mol zel chung chuan office po chu an thleng tamaya office handor vel le ti dan turte an kal chan takte chu zuala chuan a soi zunga an lo dong song tha hle nge a tluang taka indorin an mamo pon ti fel thei boka lom thu soi mal chung chuan a pia de umaya thingpui dora chuan in no puar turin an luta thunna la chu alo tot phian le ngala voin chu ka khila yang chu o indu tokin indu zong kha ei ula aizor ron kalte har sat em hi zuala chuan ati pa bora aril ru takero chuan thingtlang mi mol ningkhong po rewak lo le mani po office dor ngam lova ngain a mu hiam hle zokani ma se remate thian dun thil tum hi a hau lova mol na heklo lian zuala chuan an ei man te pe felin ei theia tir hle nge a poisa bekala om chu an mu thei ngai tur chuan atilang ngat rengani anni pahni ve thung chuan atam thei ang per ei hektumin anin sei ru zau reng khani sia anin man lo hlom ve te thingpui dor an chua sana konga an kal lai chuan ngura chuan puzual engting mo khuwa chuan lo chho thei tum le lungleng fe pon om mai thei sin ti pa chuan anui vara khai ke ni mai hi chuan tu ma kan koi lungleng zo lo ni hi kala chiang chi lo na in thlathar lam khi chuan lo chho lok chu ka ngai to nge yang le ati thave mai boka ti chuan thui vak lo an kal ho le nu chuan lian zuala chu khatla kon panina chukta a anni pahne ro chu bazar pa turin an let phei ta thungani momo zual laman bazar zo chuan chan maria zova in lampan chuan anin zui le ta naka basa po kal du lovin ti pa zel chuan muang changin an kal pheya motor tam lutuk le concept si ro chuan ning dun hle mai tlai malama thlengin zova office poron bang ve chia boka thingpui hang lumin an thu thlan dai ta hloma mani thiam zong theutia ei rong bol zel chung chuan an in be ve sapa zova ngai dan fum ve theilo ril runa chuan an ngai tuana ti boi ru kher mai zori mel an mu huna be seina sang taknen alo thlir don ti la an revereng mai sia an han soi hongial point zova chuan afin fiana mu mal om lo chuan thu a thla du der lo mai ani ole kha chui du tok tong umiang zova nang po ngun takin ngai tu la ke ni chuan khatiang kha zori chunga thlengin a om dan ani lo ti kan revek to ani hian kan bula do ta soi hawin kan ring lo boka ma se thu top chunang ma thu ani ngurana ti po chuan zova chu langoi tafana zinga chuan ma taka thovin chan mari kona chuan an chuan na turba san lo nga ka zovan zoritan engma thu tiam kam le thila thon mi alo mai chu makan ti dun hle nge a reivak lo hnuwa chuan bas chu lo thlengin an lo phara champhai lam pan chuan an tlan chho tawang mai ani kong tluanin an ti chowa kal reom le bum bo po remang lovin hunan mang chho ta a an thunna la chu a hnung berlamani wangle an ma chi a si chu awla wangin an ti rephak an om lem lo boka an ti tuin nge mai lian zuala lo ho chho hun turan hriat to awang chuan an lom hle maya an tum dan chuan khuwa alo thlen huna ama ka nge ya in puan tir dan an ngai tu adon ani chu chuan thil a ching fel sam ber tur an ngai boka engtin tak ti zelang mo zo minga lu tu kero in an ngai dana pel dun hle a nakina amala in chhir ngei na tur ni in an thethum khuwa chu tluang takin an thlenga aizol jin hoti taka muak tu pon nei ve lai renga chu mai ba ka uem lam hruai tu atangin muak tu an nei boka an thlen zan chuan khoyam an leng chuak man talo thla thara sikul example lo nai le ta hle mai lian zuala po a thona kholama chuan a chho ve nge chu ngai don ta ani a hupur tluk zetina chaka athil ti khan thre chu ka nei lo chuan zori te chuan in then nge ya ring boka atan zori rim na chan sa thahle don ani remate point until ti dum dan chu zori chu an hril veka ani point lian zuala lo leng chu thata ka lo dong song turin an hril diam boka theito pan chuat la na ngai thu le atana har sat dan tur po an hriat pui thu an hril thlap boka lian zuala poron thleng ta remate pani chuan aizol lama an kal thuma an mani pui tu ani na nga lo dong songin an lo ngai sakle maya ani point karlova thian tha a nga ina kom nel ve ta thuai renga until tum hi ria se chuan hlate khuwa thlok bo nge yang chule chu tianga in potlang taka an om ho nu chuan
rema bial nu chuan lian zuala chu lo be sei ru ve em mai chu ni in zori ngat an ni pathumin an rim po chu alo thik em mai thunga zori chiat na tur chu alo tuipui ve em tamai ani remalain ani chu thuru khril ngama ngai ta heklo anin ban mual pholova chu chau chu ani tamai zan kha chu zori te in atang chuan an hotlai ngang maya lian zuala in hi la fal de unal boka thata ka konga an kal ho lai chuan rema chu cheta phut mai le ranglu tukin ngur na lo pui boka karlova lian zuala chu chet heilovin an siam ta der mai ani la chuan ngai na helovin atir phei chuan an fiam thu emoti nge a ma se karlova an fiam thu lo zia chu lang chuakin an thil tumpo a hreta thuai reng ani pakhat chuan pahnih chu hne ngang hek lo le chuta chapa ngur hian judo lama lo thiamin poi tak tak tham si lova mihring taksa an sa huat laia han khoi dan la hren ro atle rol chua chovel laia rei takta han lama hanom khan aputen an lo zirtira ma se mi tam zok hian chu an thelo remai ro hi chuan a hre chiang hle thunga zan ina ngei po hian chu chuan mangtang kai hle nge lian zuala chu in puang thadu lo hle maya ma se ngurana sa huat lai taka le dik taka a khoi tak zeu zewa chuan khoina tak tak pon poi tilo ti a hreto bok nen a hlau thong ril ruta hle maya ni khor helo valian zuala an siam zok chung chuan pakhat zokin zori lo va hruain midang tan chuan lian zuala in leng satliangin angai thei don ani zori ho chuan lian zuala in chuan panta a chunga an lu chuan lian zuala ni khor helo pon ti hara an dop tran ta ani lian zuala ron meng chuakin zori lo om ve mu chuan ameng phok na sangei mai ani la in khap mi lovin lo en kal mai sia ati dan an thiam boka lian zuala chu mi huai sana ni lem lo nen an dop chu khar savak talo ani ale kha kena khoi ching pen chan le a khoi dan chu chiang takin a soi vek maya du tak zor nangma ka hmangai le du luat wang che hetiang thil hi ti tamai kani a min ngai dam ro in poina sa takin khoi ma ila kanun nai ro chumin zu sak ram turin ka nge na cheu han khoi deu chu an chak viau na in mitlom to le ngai dam dil han khoi zui em chuan ti tabik lawani in tiam kam na fel tak nei tirin an ziak thlapa a hnulama soile don ani chuan ama chu amul pho ma saber don ani ti an hril thlap bokani vau khan na le mi pahni in kara thil ti poizia chu ama ngei point ala tur ve don ani ti hrilin tuna tan chuan heti chin hini photsela nangpo engma thlenglo ang main mi kara i khosa ve bok turani chu tiang bokin ke ni po kanom ve ang ti in thu an da thlapa an hosan ve ta hlomani